ole thlir tu te chi bai le vek ule voin chu Sawhthing tam dan na lam thakan han ti ve lenga ni kum lama kha chuan metalak zil le rokora thakan mang thina kumin chu metalak zil kha leitur kan hu mai lo wang hei sagalak zil hi kan mang ve thung do na hei gan thuma pol turania heng hi heng ho hi gan thuma bek khathi kan polanga hei po gan thuma tho ania ml somthum vel kha apol tok ania tunlai hi Sawhthing tam a in tran chowa Sawhthing tam ro in tran chona chan nia ka hiat ve chu Sawhthing no aron lian chho tran ti hianin hemi hmuar hri kan han ti ho fan gai ho khan ron be thina fanji sai aka kha an ngai thina chuan chungkara chuanin pangang alung pangang te thangdar te khating khanin aji ka changan lo ei ve boka chung te chu kan enkol wat kha ngai ve thina kan enkol wat lo chuanin Sawhthing ha taka Sawhthing kan lin le sum tam tak kan phum kha kan ti ri ral vek ve thia chu wang chuanin kan na tho pui te kan kut na tho pui te kha tlok taka thai te kan thar theina ta na khanin ting hianin video kan siam thin khania in lo tang kai pui te po kan han be sia kan kap live vel te po karon tilang lenga hei ti hian ke ni hi chu marcha akara hin kan nei thina Sawhthing hlang chau hi kan tilowa along om a hianin tia thai dang ne na om hianin a khisel du deuh hret te pon kan fia tin hun zol dup ai chon oi tlan lam deuh hi a khisel du mon chu o ka tia ruwa tui nge niang ruwa tui hu hil zung theina ang chi kha ating kha a thatlang puiten kan hre ve boka tin chu ba ka chuanin zol tuk ai chuanin zol dap ai chuanin oi fakhan ani lem lo chuanin oi tlan deuh te po hi chet vel hi anuam zok ma ten kan hria then chuan kan tilo mai the khang kha chu eng po ni ta sela ti chuanin heng dam doi te hi lo mang ve ula Sawhthing tam a eng tran azik eng han tiang te thei chu om thu to ke nia te po hianin aron om trana chu wang chuanin Sawhthing atam tak ma kan enkol wat kha poi mo in kan hria ti hianin hei heng kan Sawhthing po ki na mor eng deuh anga lang khi kan hmuthiam mai the king ke tam ani lowa leitha kar masa khan leitha kan thea chung vel a thea ka the wang ania ti hianin na mor an eng deuh thata king ki chu adam vele maya ti chuanin Sawhthing hi afaya hian ka phramila a thei chuan ti hnim lovila a hnim lowa ka hianin thain an lo dong song tha tin leya azuk lut tura te pokha alu thabi kani leilunga nan na hrik om khating te pokha lo om thian tian hu deuh hnak hian han kap zelila thei topin han vengila ti chuanin hei kan Sawhthing mun ania Sawhthing po tuna chuan ma son to a pali panga chor te po hi peng te po hi om thu to wangin Sawhthing no hi lian viau to in karinga hetinga ano an len tho viau hian an na hrik aron chak ve thina ni ruwa tui an ron tak hi chu Sawhthing alo no lian ve to bok sia khanga khanin atam hri kan an ti muar hri kan han ti ang ho khan aron ti enga ti chuanin abulla atoya ataka lu ta ti chuanin lak om mi lo khan tu nang huna tam ngat thei chu lak om ngai lo ni tai deuh tak the da fo wang to nu tam te chu atam bang eng mo kha lo om thina tu nang huna tam hi chuanin lak om thin lo chu wang chuanin thei top kan chua apoi mo ti chuan hei hi tun kar ka man ania man tur ani hei wenia kan mang do na ti chuanin ale peka akar le nga khanin eng lovin blue bordo in ka kap le do na hei hi blue bordo ania hian ka kap le do na hian kar le lama nisari vela ral tuna ti chuanin npk in atuk le vela ni thum ral vel anga ni chu npk in ka kap le bok do na chu ka en kol thin dan ania voi khata gan khata han pol hek chu hi hemi pa hi chu gan khata ka pola apoi lo ni nan soya mi thiam te kan ron po in heng hi chu gan khata pol mai hi apoi lowa fare tiang chi ho kha chu gan khata khan hi heteng ho na hian pol waka chi lo ani adam doi kha engkina mo ai in siam dang lam ve thea
thai te pon angai lo thia tin dam doi te po ti chak lo chu wang chuanin khating ka chu man lo ram ram ma tha khatinga apol tam lu tu ong chi ka chuan hei blue bordo hianin ka kap le dona kar le lama blue bordo hi apo hiani hi vitamin ania tin chu ba ka chuan blue bordo ho hi fungicide tel ni nan soi boka chu wang chuanin chavio hei heng ho hi da na chu ni hei heng hi ka kap man ni ka man ba na nia he blue bordo nia heng po hi gan khat ta khanin heng hi pek khat hi gan thuma mang thi ni heng po hi athen chuan ti tak lu tu kong an ti mai theya ma sengin kan han ka uluk view don hi chuan ti hi ngai ve do thina chu ka man thin da na nia npk in kan kap lenga in zo kher ngai khon video hi uluk takin entai la kan number te po kan da kan drop thin thowa amaro chu in zo kher ngai lo po khan he video tang hianin kan video ma da mang hianin a hriat ve thei thina nei ti lai kha han hretai la lo tang kai pui ve ulaka du le ni kan han kap lai te po karon tilang lenga ke hi chuan ni electric mang ho mo battery mang ho kha agana heng ka panga heng hi chu a hek te uleka chak vak de ulek te po ya a chuaki a chak de uleka wangin a hek de uleka dam doi te po khateng kha ni hei heng hi voi ne ka man tur chu ania kan kap lai vel te khi dan danin karon tilang lenga Sawhthing te po kan thir pol pa thok tur angai la sita ong khan peng na sa ve to view tin chu ba ka chun Sawhthing chau ani lo ke ni chu marcha kan ti tel ka ti to ka marcha ka ra hian om peka marcha po hi man ve thowa tin chu ba ka chuanin amal to po ma hian thai ti fi sel ni te pon kan ria ting te ka kan share ve len ta sela a hlang to pa da tan po khanin tu na ka man da na kha angai reng ani kan sita ong khanin Sawhthing chau hi kan da loi marcha kan da marcha te po hi lo thawi to ni hei na hian tin nge la nang ka chi lo wa khu kheng bor vel an nia marcha hi kak trana a kak pui an siam trana hei marcha te po hi thawi to ni he tiang a na kir a zik kir kan han tiang chi khang po khan angai ma tu na kan ka na hi marcha han ti ten te hi soi to sinangin a hlang to pa Sawhthing om ai hi chuanin angai ve zoka an mal to anom hi chuanin na te hi an mal tor do hleka hetia an om tan hianin ati thave view ni ten kan hria chubang chuanin marcha an ti tel te hi thavia wani dakina kumdang zera kumina la ti tel lo anom po khanin a tha se ne ro chu tam do hleka ka ti thin dan chu Sawhthing hi hian kan han linga ma do hleka Sawhthing po him lin ma do zel turani a tak tak turi chuanin lin ma a thei chuan mei kha a hianin ling fel vekila Sawhthing po hi ti chuanin zuna ro ti ron tai na ron ti chor khan amaro chu ling thuk do hret thungila alin uluk do hret thungila ti chuanin Sawhthing te po hi ataka in siam ma atlang kuin din tlaya hi zon din ma hi a thazel ten kan hria khating khania kalin thin dan ani chu a thei kham chuan ma chu chung koro khol la te po om ve theya dong huna khana lin theilo mai theya ti chuan ma de hle ka hian lingila aron nim masaber kha chu glycerin Sawhthing aron chor sep tran tia hianin glycerin tak de ulekin a chin ni do thoin kan han hola Sawhthing in la huat ma Sawhthing a ron chor tun chu ron chor ve ta viu mai a tiang ve a ta tak tak a put pa a ron mum lor khatiang a ron om china khanin kapila glycerin holila na de ulekin ti chuan le ti dura tin chu ba ka chuanin nim kha eng muzat kha ati huma khatiang khan han ti la ti chuanin voi khat tho kan sefa ti chuanin mei khatop mei thatop bora hianin aching ha ka soi sual ani April tha chungin Sawhthing chu ling fel hra mila zokana April tha chungin ling fel hra mila ti chuanin mei thatopa tha khat vel liama glycerin ka vakila na devin ana theyang ber in holila na theyang ber hantia khan nim huat to in holila ti chuan chuti kan hol chu vai khat thok an se pata chuanin kan ka pa
ang ka changan hi thum bela marcha ha han the leila ti chuan a thole hun ka chu he ta zoom tha kai chhode ya zoom tha top lampang ma ho hun cho marcha lo chiak hiu to chunga chuan ti chuanin hei tuna kan thlo fa ya po hi voi khat chi kan la thlo ania voi khat thlo ha kan sef ve a ti chuan marcha om ve viu boka ti khanin ka tinga han ti khanin kan lo nei kum khat lo nei rau rau si kha hlok zokin kan thar thei ve ta kha kha thatna ani in kan ria kum danga chuanin lo la ti ve chi lo te po khat han ti ve chin ula in jong chang viu te po kan ringa ka ti sin dan ania Sawhthing hi kan ling tam lu tuk thei lowa Sawhthing kan lim tam viu lo po hianin khating khan ro man na han siam tai la ti chuanin kan lo nei rau rawa khan kum khat lo nei rau rawa khan hlok zokin kan thar ve theya ke ni ang ruala chuanin chang se deuh tan thei chuanin Christmas thom no pang leina tur ti te lo tum ve a marcha hian Sawhthing quintal ngam hunai chuanin a that that thei chuanin quintal thum borvel te marcha hi lei ve theya a hlok ve me mani khating kha khating te po kan hanin share pa ta sela voin nia Sawhthing ven na ne kan ti pa hian hati kan kana hi marcha ina ngei viu kan ti kha marcha hian a ngei marcha hi a thadu khop mai Sawhthing huna hian lo ti ve chin te u in lo that pui ve in lo tang kai pui ve ka be sei pui chawani a soi ta ang khanin ke ni hi chu kan ling ma April kha kan ling zo veka Sawhthing hi ni ala sadu khop mai a pe om lowa le ala sak boka maro chu han ti kham ta ka chuanin achor tam tak achor ve tran chau ti khat aron peng chho tran der to Sawhthing hi atak du hlei em ani heng lai vel bor te hi chu thave viu to mai panga paruk vela peng hi atam zok ma hin ni ve to lai hi atam veng tur tan chuan ven ngor hun lai ani thave to em mai hian lấy trà hành thấy lá pathum peng te pon lo ma maro chu panga paru peng hi tam to chu bang chuanin ano atam hun lai tak hi ano ron siam chho wang lai vel hi aven hun lai ani ti kha kan sei ve le ni ta sela ho te chu thave viu to pali ania par chu lian tha ni hậu tây chứ chabi to ku jung chal tia bor vel ten chor su mai hi teng te hi ku jung chal lien chel trol nga yang hem tiet tu chu na hi ading chho ut mai hi te po hin de ni hang lai phe mi te po hi thave viu to ni hi Sawhthing mấy tôi chọn nó sao mấy hay làm bằng vel bộ Sawhthing pon mà lâu son viêu mày vây lâu ba đã hiện vây lâu chiếc khô lâu mà là chiếc ama chiếc khô ui trắng đủ xí phụ lâu réo mày vậy lâu hị liền pui khu ai sang mà đuôi in sang mà này là thế đâu lắc sẽ chú hẳn rồi mấy mình có pui lâu mà rồi chú đuôi nó sang to lâu tu nắng hun nó liền pui hết chứ thì lạc vọng lâu thiên đặt ra bộ lâu trả về viêu tổ mây hay Sawhthing cả đã bôi hen hay oi còn oi đâu phải chuan nên chặt làm lên nó mi chuan mal te ta còn thop rul mày
sei tang khanin Sawhthing lok topa da hianin marcha ne na han da tlante hianin ati hrisel ve ten kan hria marcha long topa Sawhthing long topa om hi chuanin hrisel du lo riau te khang ka hria tin khani pon ni sela ta kut na thọ pui ten in lo tang kai pui ve kan be sei lo khang tang kai ve ula ka ti hle me ka du sak na cheu pon nia like share comment te khamin lo ti sak ve le ula hype kha poimo thina hype khamin lo me sak ve le bokonga ko indi tan chuanin khati chin khani phot sela rem chang ani chuanin video dang te po kan la ram chop chu le tu ra ngai la a thang Sawhthing tuin ni kan ka bi ka tan chu khami chin kha ni phot sela thang en zawain mutui mang tha de vek ule